Baraba bung somlina baraba thi danglo har chhuale chuan a ru chuk to zong zong chu a hlo luat tuk wang ani ang chu sil thum hian a hria a lo thu chhuaka amit te a han nuaya tha tho lo zet chuan a han hoi vela a biruk na hmun pa nga ya khan la om tura a in ruata a han ngai to wang fanga mi alzinga tanga mi pahnih lo chhuak nazaret mi thlan thlenga local a hmu te kha a han hre chhuaka nima sela mu mang ang deuh ruai hi ani berin a hria alo har chhuale chuan tu ma an lo om to si lo akal chhuwa ma a melkhiaran in ring rengin om ro u chuti lo chuan in nei tu pa alo hon hunin mu hilin a ron mu hlau dang cheu ati kha a hre chhuaka alo mu hil ni nge ya a in hria ta wang le local kha in nei tu pa chu ni nge ya a rin boka wangin a in ngai tu a boy hle a muang chang in a thowa a omna vel te chu a han en kuala nima sela apa ngai dia kin engkim ala omvek si a khua avar fel to na a veng tu sipai ho chuan an mun chu an la tin san ri lova chu mi tuk chuan khovel chu thar dang lam sur ang hian alanga barabaril ru chu a boy hle na a bul vel lo re thuap chuan a ril ru chhong ril taka chuan himruk riau na aron thlen tlat thunga a ril ru boy chu ti ri a thlan lama khan fakala galba sa hne na zan lama engthil nge an to ti va zo atum ta a nima sela a han in ngai to chiang le dewa ama chu an ring hleng thei mai ang ti hlau le no a engtin nge ka ti ang ti chung chuan a in khat thureng maya tutia adin reng lai chuan ko puilama tang chuan hmeichhe pathum hi an local tham thama ama saber chu mari magdalini kha ani a lungai om tak hian alu chu a pon dewa pangpar moi tak tak hi akeng boka tu ma chuan tongzai re an rel lawa a omna lai an ron thlen chuan baraba chu a biru tlata an pel vele chuan film khur takin alo chuak threm thema zui ve mai la aswal don em ni chu ti in a in ngai to a khan omna lungpui an thlen thleng chuan a thlir ranga a omna atang chuan an lang phatalowa o in mi zon chu in mut to om si lova in han khong ai thlak om tak em a ti ri ro newa chu ti lai chuan hmeichhe pahnih chu hlau em hian an ron tlan tir le a an ron au phei chel chu la baraba chuan in lan mai chu fel zawk dona a hria ta wang chuan a bi ruk na ata chu alo chuang chhuaka an mani tok tur chuan alo dinga enge ni ta eng thu thar nge lo om ta mo seiru alo ti a an ni chuan a thole ta thlan kong khar chan na te chu ti chhia tin oma lungpo lum sona ni to lalpa van ter ko alo ome a thole to e an ti a baraba chuan in ata zunia khoilama nge in kaldon ati a an ni chuan khopui lam chu an koka so lama son a zertir te kan va ko don ani nangpo vakalla lalpa an zal na chu ve en ma te aveng tu te la chu mi thi ang mai an ni hloma tu man an lo dal lawang che a thole to an ti a man mo deuh chuan an tlan le ta dor dora rei ngak lo chuan baraba chuan thlan lam chu apan ta thuaya awa thlen chuan hmeichhe pahnih thu sui kha alo dik na meu mai galba sale a ho te chu thi ang derin le ya chuan an lo tu phung maya thlan kong khar chu in hongin a khana lungpui chu pia dewa chuan alo in lum son ngut mai boka a chunga van tur ko thu meichhe pahnih in an soiro kha chu baraba chuan a mu ve lo thil engemaw tak ero chu a mu eng takani thlan kongka a chuan mari magdarini kha thidang ni om tak hian a turenga a thil mu chu amit vai wangte alo ni takin ti in amit chu a han nuai ngel thina ma se engma aso si lo chutia a en lai chuan magdalini chu alo thowa thlan chhunga lo tum ni om tak hian a han che sona chuti lai chuan o thum deuh tak hian meichhia enga nge itra aron ti a makti tak chungin a thing thi a bana phara tak chung chuan kalalpa chu an labowa an da na chin ka hriat si lo awangin ti in a changa thawm dang engmah hriat tur a awm zui le talowa lungchunga eng kha arala eng dang ziang ni chuak tur ang maya eng hi alo lang le a magdalini chuan en ngam lova a hmai hup ta a tak chung chuan thlan chhunga lo chu atuma chu ti lai chuan baraba chuan alo thlir ringa an omna vel boruak chu ro puina akhat ni hian a hria a chutia a en ring lai chuan nazaret mi an khen be
thana an phum ta ka kha an khen be ma a hmel ang che khan alo lang ta a pian hmang le a hmel chu apa ngai diak alani a silfe ne ro chu chhum war thiang him tak ang hi ani thunga baraba chuan ngam le ngam lo chung chuan a en ringa alu te chu hei deuh moi moi hian a hria a hmel moi zia le that zia chu a hu chiang hle ma se chu thil mak tak chu a tak tak ani theim ani thei do nem ni ti in alaring hlel deuh chewa ti chuan Nazareth mi chu Magdalene bula chuan alo kal phia ani chu ala trap ringa onem tak hian meichia inga nge itra tu nge izon ti in a han zota mit tuisur kara chuan a han mel chowa nima sela tu nge ani ring a hrelo kapu ama hetata i kalpui ani chuan ida na chin mi hrilang che chuti chuan kala ang ati ani chuan mari ti in an ko le ani chu a phu zoka aril ru chu lomin alo khatta abula chuan a thing thi kapu kapu ti in von a han tuma nima sela ani chuan min khoisu thana ta ka tho hlim hlol ani si ati a hmela chuan jing ni chuak hlim anga eng ro pui le moi hi alo lang chuaka khovel le a chunga thil mu thei lo te nen lam chunga thu nei tu ni om tak hian aban chu a han phara kata kalta la ka unau te hnena kapa inpa kapathian in pathian hnena kalon chodon ati evatiro ati chuti lai chuan baraba po chuan makti takin alo en ve renga ti chuan thi na hne tu lalpa chu ni puila ya chhum boruaka aralta ang mai hian an mit mu lai chuan aral taria riaya khopuya dar te chu alo ri bal bala ni po achhuak zuita mung somli pakhat na thok le khata baraba hlauna chu alo kyang ta doka Magdalene thing thitna bula chuan avakala abana chuan avakaya inga nge boruak ma I thing thidring tun lok khan Nazareth mi kha heta hian a omsi khoilama nge akalta kapati khur lok lok chungin mari chuan thuron zot tu chumak ti tak hian alo mela nia tuna mai po khan a om reng kha atira chuan a thole ani ti kha ka ring hlela tuna zit chuan a thole tange yani ti ka hri chiang ta pathian chu kan hne na aron in lana khovel lunga ina ata chu min ron chan chuak ta ati baraba chuan meichhia in zirtir tu chu thil mak ti thei ani athi chi alo po alo ni mai thei asin zeli mu te hi alo ni lek lo mo a han ti Magdalene chu alo ding chuaka athilo ani ange iti elo ator na sat zia le anuk chatla ngei po I mu ve reng ani lom ni kha alo nung le ti po imit nge ini mu ani lovem ni pathian I ring lo ani mo ani le engtin nge heta I local atita nima sila baraba chuan eng mai na chang lo thlan lam chu apan pheya ring hlel deuh ni om tak hian thlan ruak chu a han bi chu mai po chu du tok lovina chhunga chuan azulu ta nima sila atom na pon nem zer that than pil khata om ti mai lo chu eng ma amulo thlan chhunga ta alo chhuah le chuan ni po achhuak eng rui to veng tu si pai zinga pakhat chu alo har chhuaka o pathian te eng ti zia nge ni ta an lo mu hil vek ani mo galbas maximas dion antinas ni po achhuak to tu ma har kanom lo eng ti zia nge ni ti in a han au chhuak ta a thian te chu kai tho tumin na fei mor le lam chuan a han nor nok noka chu vele baraba chuan Magdalene chu akai loka lungpui phena chuan abi ru pui ta sipai ho hian min mu hlau zongin Nazareth mi ruang ro bo tu min pu ngei dona tun ma in ruk ruk wanga tang to nu kan si nang mei che om nem te rin hlel tlak hau lo po hi engemoti kong zong tala pu dan tur te chu an hre thavin a rin oma chu wangin kanin mu tir lo sha madikang ti in a hril ru nima sela Magdalene chuan baraba thu soyom zia chu a hre fum fe meu lova baraba chuan in zirtir tun atirna che khan ikal don lovem ni I thian te pahnih po kha a thole ta tia au chungin an lo tlan honga an thu soi kha ifa tui hni ve don lom niang ati mari chuan o baraba ifa khongai thlak om tak zirtir tu hmel chu chiang taka hmusi ini la ring hlel cheu don ani mo engin nge momul chele hetiang hlimna ni ro puya hian enge ila du bel cheu ke hi min ring hlel ni mo ati ka ring hlel ozong lo che
ama ero chu thil mak lampanga ani kala pu fo ni a thole ani ti le nangma nge a belai che po kalo mu renga wangin hoi takin kapuanga manga nima se soile soinu athi tak tak lo ani chu coloring fu ani athi lowang atia Magdalene chuan baraba ithu soi chu a om zia reng ka hre theilo ka ti I in ngai to buai ni lek om mangi o atia te nang le meichhia ka ni lova mitvai mai na bum chi kan heklo ni zana po heng lai tlang kara hian kabiru a kalo en thi thlai ve ring asin nima sela thlipui lo thok chuk chuk le kol phe le trek tla te chu ka hmu ngei maya ka en ring lai chuan ka lu alo haya trek le zungza ma tanga thil eng tak thla pahnih nei lo chhuak ka hmu thleng chuan kala hre chianga chu thil eng tak chuan ka mi taron tivaya ti chuan khowar ma chuan ni kho hrelovin ko om tareng mai hi alo ni a ka han har le chuan I thian te pahnih ne na kho pui lama tanga in local than te kha ka hmu reng chewa nakin dewa chuan an ni pahnih kha an lo phir le a kein ka lo bia a mi an khen be kha a thole ta eti min hrila ma se ka ring lova ka mit nge ya a mel ka hmu to chung po khan coloring thei chuang lo a thilo ani ang cross chunga a om lai po khan cross chunga a om lai po khan a thidang mai chawani ka ring a ruang an lak thlak lai po in a ru ti tlia lo turin nang le ano mari chuan a kheng bet tu te chu in lo thununa rem hri takin a rim a thai kho ami ro rel tu pakhat chu ama thlan thara zal turin in rona ti chuan thlan thar boruak daya chuan ani thidang po chu alo har chuak le ta ni nge turani ka hre chiang lo na a chu minaran po in an suang tu athiam vekang chu mari ikalna tur lama chuan vakal to in zirtir tu chu anung ani ti chu katan chuan thil makte chiang po ani dang love in cham buai du te su ati a chutia barabanarin lo thu a hril hruk nu po chuan mari chuan engma ina chang lova ngun takin baraba chu a en renga do thei takin na thu soi chu anga thlaranga baraba vek chuan mari ikalna tura chuan vakal ro muang chang lovin I thutlan pui tur chu va hril thuai ro khai mangai na thu cha ken chu khovel me chadik tak te na tur ani reng ani nang hi chu thu cha keng tu masaber chu inita vakalla u nau te hna chuan zirtir tu hril chiang khan a thole thu chu va hril ro ati a anin biak mol lai chuan me khyor chu kha an hmaloka chuan alo ding reng meya alo kal lai po an hre si lova chu wang chuan baraba chuan makati hle a za po a za boka melkhuyar chuan thian baraba I thil en thlak chu I en ngun mewem nazret min a zirtir te darkar khatlek ama ven pui tura angen laia an muhil anglek kha ini ve peklomo o nang mi sual le mi tlak tai lo ber hian pathian hmu theina tur hun rem chang thatak chu inei ta si a iwa van nei tak em nima sela chu ti chung po chuan pathian chu in bum na thil ang dewa ilangai ta fawang mo I hriat tamna hian atia ta che ani hi mihring dik takini ti ka hril lo che em ni kha mi chi khat ring hlei theilo te ai o tu dik tak zok ilo ni ngei hi mari ram chu a hoya mari nang chu heta hian om reisu he thu thar hi an khap be ho hne na chuan vathlen thuai ro ama ero chu tu ma in an oi lawang petera meu po in a oi ngut lawang mihring te chuan an dot soinem hnet turin thei to pin an bei zui chok thina chu wangin pathian thu tak hriat pui tu tur chu leia hian mi an wang hle don ani nima selamari irin na chu vong thatlat ro mei che hmangai na le do theina a hian khovel na ki hun tur chu a in ngat si a ati a athu soi chu makan ti in angai na an hrelo hle a melkhuyar thu soi oi chuan Magdalene chu man mo takin khopui lampanin akalta a melkhuyar chuan a thian pa hne na chuan nangrin hlelna a khat pa pathian chu I hmu to hnuwa po ila hriat theilo awang hian shrem chu I pu hle lo mo isualna a hi chuan rengla chuan I tor tur hi avarip don em nima sela thlamo takin ro nangma ang zuda telal dik tak hi an la tamania ente so veng tu sipai ho po beidong takin an lo ho e then khat phei chuan soi tur an van hmel hle mai tiro kongi lo kian hlekang ati a baraba chu a han kai sona anni chu khopui lampan chuan man mo zet hian an local zela admin meng chu a phok deuh hru vek maya galba sakhan ma pu aron hruai pe to lova a hnunga sipai pahni in an ron kai ko a zeng ang mai hian kalpo kal tha theilovin aron bai pa zela a mel chu adang em boka
amit meng po chu adik meu lova sipai hovin an omna an ron thlen chuan melkhiar chuan rom sipai te u chibai u in ho tu pa chu engti nge ni ti in alo bia a maron hroi tu maxima sa chuan bung deuh tak hian mi khwal na ran zo na kan chang ngai lo kong min kian vat la ni mai ati a melkhiar chuan a kut ding lam chu han lek chuaka a kut zung la ya arang ka chak zung bun chu a han hu a khonga in hoi hom chhuat te u khai emperor chin che an hi engai poimo don lom ni ati a chu vele maxima sa chuan mak ti tak chungin chibaya han buka kapu min ngai dam ro zudai ram bia la hi chuan rom mitin hian an ma ni tumalum chu thatkin an ati a ni zan zan kho in ti tur chu thatkin in ti ani lom ni thil fel lo omem ni an mi ruang chu thlan chhunga him taka omin in ron tin san ani ang chumo ti in athu soi chu apo cha saka maxima sa chuan chan ngai na ashe tamang lova ato pa chuan kapu ni zan chan chin chu soi tur tam taka om nima sila zudate rorel tu hne na kan thlen phot lo chuan a fil lawang nazaret mi chu rom sarkar khen be ani lova kan ram op tu po in mi pui ma a na sa taka hnial kha chu wangin rom sarkar chu dem thei ani lawang ngai te tuna po san hedrin ho te thlan kong khar char na te chu phelina oma thlan kong khar lung po kha lum sonin omta tin zol nei an khen be arwang po kha a om to reng reng lo nima sila chung chu engtin nge alo om thei ti reng ka hre si lova dik takin kan soi mayanga kan lo mu hil thewa chuti lai chuan sawasha moi tak hi kan han hria a galba sane na kan ngai thlak reng lai chuan khowar tur eng ni om tak hian van chu alo enga chuti lai chuan midang phei chu an lamu hil vek nge nge a o chu a han ti zoi le zuala a soingot po hi ka tri ania galba sa phei chu hei tong po ala tong thei hle ne a thil mu te po engma a soi thei lo trek la kha na deng thoi deuh ni tur ani ati a melkhior chuan chuti ni zan lama thil mak te po chu a hriat meu don lo chu mo nima sila thamang takin amro u a tha chuak vele mayang ani le tuna hian khoya nge in kal don pilata hne na mo han ti a maxima sa chuan o pilata hne na tin kaya fa hne na kan kal le anga ka hriat ang zong zong chu je phau lovin ka hril fai ke lang kapu emperor thian ini chuan min thithiam sham sham turin ka nge na che tun thleng hian sipaya po an chuan bor pol kan la ni ve a ni zan kher kher zong angai na reng kan hrilo tak zet ani e rorel tu ma po van lam thil ti theina chu tu ma han dan zo rol alo ni love ti hi huai takin ka soi nge nge yang ati a galba sa chu han ena zan lama an hlau zia chu han ko mu a melkhior chuan tlangwal lausu ini na chu eng tikong zo ma in i hlo lawang kaisara po ina dem lawang che khopuya chuan kal ula kaya fa ma a chuan he sipai zaho tu hi pathlin ro thudik tak chu ishil bok don nia ani le dam takin emperor hne na chuan ka thei ang chuan kalo soi puyang che ati a maxima sa chuan chibaya han buk le a man mo tak chuan an kal le ta a nazaret zol nei tho le thu kha khopuya mi te chuan an lo hreman le sup to a jerusalem khopui dai kong khara chuan mi pui thahnem tok tak hian sipai ho chu an lo muaka chibai an lo buka an mani rin dan lam kong hoi ang ang chuan an lo ti ti mur mur maya then khat chuan sipai te chu an roi hle hloma an muthil hlanin zirtir te na ruang chu an ro bo ani ti te in an soya galba samhel an han mu phei chuan ala roi hle nia an ngai thewa sipai ho chuan pilata in lam an pan ta zela chuti lai chuan baraba le melkhior kha melkhior thlen na khwal bu ka khan an oma baraba chuan emperor chin chian hi engtia kulte tak nge ini ti in an zota ani chuan baraba itana tru lo hi chu hriat zel tum te su khai ka hna ani a ilo in rol ve na tur po a om love emperor chu ko thian ani alom atia baraban han soi zel atum lai tak chuan tu emo hian kong khar chu arong ki dot ta min han hun sak thoi te u baraba tan thu thar ka han ke nge ati a bung somli pahni na kong khar an han hun chuan magdalene chu tholop hlop chung hian alo dinga baraba katiam che ang khan judith iscariot chu ko hmu a ril tur che in kalo kalani e getsemani huan ngo hnuaya khan ama chapin lungai em em hian alo oma achang le atrapa achang le atong traya hon puya ka soma ma se mitlan san zel si a local la va som ve te
a hmel hriat sa in an sawm lo chuan hruai hawn theih pawh ani lovang a ti a Melchior chuan chuti Baraba vatlan vat ro khai a ti a Magdalene nen chuan Gethsemane huan lampanin an chuak na nga la huan kawngkhar an vathlen chuan zairi hi an hreta a Mari chuan Baraba chu han ngai thlate a ti a Baraba chuan Solomon a hla helai chang hi ani ti a hre chuak thuaya idu tak chu khoya nge akaltak o hmeichhia alaya moi ber khoilama nge idu taklam angalet keinin kan zon pui theinan che kadu tak chu a chhukta a huan hlorim tui huna chuan lili par lor turin kadu tak ta chu kani a kadu tak chu kata ani o chimthli o nangmar thli fim ka huan par rim tui te chu hanlen vel te u ti chuan kadu tak chu a huana hian a local don nia o chu atop chata tumthum lai zuda ti in o an han hrele a Baraba chu a trim oi oi maya khoila ya nge a omang a han tia ma se mari chuan a chang lo abana chuan a kaya kwan chung lama chuan a hruai ta zela pia devanulla ama chawa thureng chu an muta a Magdalene chuan heta hian lo omla ka va po theita nge ka va po pheita nge kan thon thut chuan atlan chhia emo ani anga a fel lo palang ati a nima sela ani chuan alo hmu a alo tlan pheya zuda zuda heta hian ani mo ilo om inga nge mi ron pan thoi lo nangma zongin khopui hi ka vel chuak to asin I e nangma wangin kaya fa po ka that to asin kaya fa phiang sen chuan mi lo buma izir tir tu man tir tur che khan kalo thlem chi a pui ka tilu tuk lo hri hma ni ila I ho tu pa po kan chan thei jok tur hi ani a chu wangin thiam lo chan na tur reng inei lo lungai du su I farnu hi min khongai lom ni ti in Baraba chu a han kwa choi maya Baraba chuan makati hle a khongai boxi a nima sela zudi ti chuan a han en chianga zuda ni lo ti a han hre chuak le thuta zuda in hleinem enga nge hmun fian riala ka om chu mi ron ti buai zuda lo chu tu ma ka du lo ni zana ka hmu a heta hian in tok turin mi tiama kalo ngak don nima sela engtika nge kanin hmu don ka hrelo nang miswal chuan min ron ti buai to su atita a Magdalene khan avatnai ve a judit iwa han khongai thlak tak em a han ti a judit chuan ka hria che asin iwa han ngil nei tak em ka hrele lo che nima sela hmeichhia in lom ni kalungai na hi mi hriat thiam pui ta che heta tang hi chuan ka kalson thei to lo chu ba ka kaya fa ka tha awangin ka bi ro ka trul tlat min zong hia lo mo ma se min hu chuang lawang tlai ni tlak ve le juda chu lo kalanga min ron hruai don idu chuan I local ve thiang nima sela so lai mi khwal pa su chu tir bo thuai te ati a Baraba chu akoka ani chu poiti in alo ip choi choya Magdalene hna chuan so lai thingbula son mi hruai ro izai du nang ani le nangma in zai ro min oi mudon nia ka ha e mai ati a Magdalene chuan abana chuan kaya in lampana hruai chu atuma nima sela ani chuan lo hri thuaya nilo helama chuang katilo ngoril lama son so ta son tum thingle pangpar moi tak tak te atamasin ho ikalang min oi mudon nia ka thiana tangla tlai ni tlak thlangin min om puyang che o zuda local ma chuan ati a Magdalene chuan Baraba hna chuan Baraba ti hian kan zui hlekanga a chol du na hmun te chu ka vatlenanga nangina rokin min ron zui bokanga ti chuan a pa hna I vashil vat don nia a hriat po a hrelo chani in ka hria a ril ru hi a buai hle ani ang ati a Baraba chuan kaya fa chu a that tak tak emoni don le nge aswang to na mai mai a han ti a Mari chuan ka hrelo ila zot hlom don nia keizong kan zirtir tu thole hnu kha chuan mihring chanchin hi ka beng khon to lo reng renga engma zo tlak po ko om hau lo nia ati a zuti ti chuan Mari bana chuan a kaya huan chung aril lama chuan hruai ta a Baraba khan an hnung lama arukina zui zel boka tum thing omna ati chuan vathlenga pangpar te chu alo vul chu boka ta chuan an thuta a zuti ti chuan zai ro le ti chuan min ti boi tu ram huai te hi an tlan bo don nia ati a Magdalene chuan mitui ta zoi zoi chong chuan zuti ti chu akwa a he hla hi thiam tak mai in a han sa a
partin thangan vul khovel ramzawa ma se turni puisa do zo lo chu an vullai puan anga chul le thin hring nun iang reng an lo ni e lalber huan kulbing chunga rose par ni hi a thaber mai ne tu te choi moi na par thi le lalukhum moi hle ma se chapo le wan na thlen tu hring mi te thin lai tin na tu mai alo ni e lalber huan kulbing chunga rose par ni hi a thaber mai ti in mari zai zo vele chuan zuti ti chuan a ban ron vaya khoya nge lalber huan chu khoya nge lalber po chu e ka hrele tak an kheng bet to a thi to take ke hi aman tir tu chu kani zoda chuan mo re nga phur lawang o mei mit theilo chuan ka sual na te chophian mi han kangral ve vek se ka vati em ti in atrak ta zoi zoya Magdalene chuan baraba chu a han mit mei zawa chu vele baraba chu man mo zetin in lampan chuan atlan hong ta a abenga chuan Magdalene hlasak lalber huan kulbing chung rose par ni hi a thaber mai ti kha acham renga ani rengla taka lalber krista huan chunga pangpar moi ni chu thil thlak hlelom ber ani reng ani